tun chum mi zo na thlak thon thu kan ngai thlak tur hi ramsa thon thu ani a kan pi pu te khan ramsa thon thu chi sang sang an lo nei cheu maya chung te chu tun chuma hian kan ngai thla don ani mi zo na thlak thon thu ziak tu aril than moya sangar le arpui le artui man lai hian sangar hian fin rol achua arpui hi thiana siama arem chan huna se atuma anin komtlang nel de nuwa voi khat chu sangar chuan arpui hnena zan ina khoya nge iria don ti ina zota arpui chuan chiar thlanga karia kang atia sangar chu alom ril ru hle a zana lo thlen chuan sangar chuan arpui chu se tumin aron zong ta a ar chiar chu a han en dak daka arpui chu alo om hau silova beidongin akir le ta na a atuka arpui nen chuan anin kom le a sangar chuan engati nge dot mishil ar chiara karia kang iti a iriak hau silova khoya nge iri a ati a arpui chuan artui boma kariak le ta alom mole ati a sangar chuan ani le zan ina khoya nge iria le ang ti ina zot le a arpui chuan artui boma kariak le ang ati a mase ar chiara ariak le ta thunga zan thima chuan sangar chu arpui se tumin alokal le tham thama artui bom chu a han en dak taka arpui chu alo om le silova beidongin a ho le ta a atuka chuan arpui nen anin kom le a sangar chuan ariana alo zot le a arpui chuan chiara zok aria thu a hril le a sangar chuan zan ina khoya nge iria tak tak don min hril ro ati le a arpui chuan ar chiara karia kang ati le a ma se artui bom a zok ariak le a zana chuan sangar chu angai te in aron kal le ta tham thama ar chiar chu han en le dak daka arpui chu a mule talova min lati der fo ani mo ma se achak lovang atiril ru a ti chuan artui bom lam chu a han en le a arpui chu a muta a ase a atlan pui tadaya arpui chuan tui som lai ania artui te chuan an nu phuba chu lak ngei an tuma an omna chu chhuasan an han tuma an che swala alian lian pakwa te chu an ke tavika an zinga ate ber chu ake velova ama in an nu phuba chu lak ala tum thova akal chhuakta a kalkonga chuan thli atoka thli chuan khoya kal tur nge ini ti ina lo zota artui chuan kaltum na bik po ka nation lo ti ina changa thli chuan inu phuba lak itum ti ka sia e irwalin ka kalveang ka chanpui theyang che atia artui po chuan arem tia an kal don ta a nakina chuan saju thang hi an toka ani chuan nangni pahni te tlat chu khoilama nge in kaldon ti ina lo zota anni chuan an chang lova saju thang chuan artui nu phuba la turin in kaldon ti ka sia e in hena min kaltir ve chuan ka than pui theyang cheu atia ti chuan an pathum chuan an kal ta tham thama kalkonga chuan sukte taiwang te fawai te le chem te an toka kalve an dil zela an vai chuan an kal hota a nakina chuan sangar in chu an va thleng ta a an han ena sangar chu alo fe dai maya thli chuan keman ka zozonga nge atia chak devin atle ta fur maya reilo te ya sangar hlo thlo lai chu avamu a apan hnaya anwai ta chiam maya thli in anwai chiam awang chuan sangar chuan voda tia a khur hlok maya thli athang bo hlan chuan saju thang chu sangar in hnuaya aloin kam fel diama suk chu akong kalu chunga aloin khama artui chu thuka a in phuma taiwang le fawai te chu chhuata an oma chem chu banglaya a in thiata an vain an lo in ring vek to a sangar vot tilu tuklo ho chu a ina chuan a han luta mei chema han tuma thuka artui in phum chu apuak thor maya sangar chu a phuzoka a hlaulu tuk chu tlan chhia da tuma chhuata fawai zinga chuan a tol thua taiwang chuan an se ta no maya banglai lama atlan pheya chemina lo sata pona atlan chuaka sukin alo dela a in hnuaya atlan luta saju thang chuan alo oka athi thlengin thanga chuan atang ta a artui chuan anu phuba chu ala theita ani an tialon
artui le multe in lom man lai hian artui le multe hi anin loma artui lova an fe ni chuan hlim takin hlowan thloduna chofa ka lo hun chuan thlam lam panin chu chhun ei turin an kalta a thlam an han thlen chuan chofak tumin an chofun ken ve ve chu an han theta chome tur an lo fun tel lo ve ve a an shil a hai hle maya multe chuan artui hena chuan chiani ingi kan me ta kang ati a artui chuan chiani lo ngoi te solaya son me tur ka wazong nge tikhan thlama hian lo omro atia achuak ta a mualit liama chuan lungpui sa chunga awa in so ke sok soka a in er khanga artui kan min sa keng chuan a lo let le ta a ti chuan molte nen chuan puar takin cho an ei dun ta ani atuka chuan molte lova an fe ve ta thunga chumini chuan khwa a chhia a avot hle maya chofa ka hun chuan thlam lama chu chhun lam turin an kal le ta a artui chuan vota tia a khur maya inti lumnan mei an han nun dona meya chem tur thing le mau an lo nei hau lova artui chuan chiani avot sia engtin nge mei kan chem ta kang le atia malte chuan lo ngoi lokte solaya son kawakal ta nge atia achuak ta ngala mualet liama chuan ama le ama awa in to a in chem ala thing thunung keng chuan alo kir le ta a ti chuan mei chu an chema anin tilum theita ani an tialo zong tele satil in kom man lai hian zong tele satil hi anin chiana anin kom ngei hle maya nikhat chu zong te chuan ho te tela theipui ilovang miang atia satel chuan kalon ve thei om silova atia zong te chuan ilon thei mayang nangma a ilon thei lo po in ka tan puyang che atia satel chuan niamole atia theipui lo tur chuan an liam don ta nak naka theipui omna an va thlen chuan zong te chu alsam takin alon tamaya satel chu a han lon ve dona alon theita ozong lova satel chuan ngoite chian pa kalon ve thei reng lo mai atia zong te chuan ti dan ka sia ka me mora hian sela ti chuan kalon pui don chenia atia satel chuan ole atia zong te meya chuan a se a an lon chhodun ta a ma se chutia thian te mei se ran mai chu a han ngai to a satel chu anuya za tatlat maya atlale chep china theipui ler chu an thleng hlei thei talova atopa chuan an chuk thlale ta nge a nikhat chu satel chuan a thei ve zong sanghaman puya a chian pa chu a som ve ta thunga zong te chuan tuilama chuan kalak tlak lo e mai ti in a hniala satel chuan lungai mata che tuilam te chu ka thei ve zong alom I buaya ngai lo kaman vek mayang atia ti chuan sanghaman tur chuan anin zui chuak ta nge a lui chu an zuk thlenga satel chuan aman thei hle a zong te ero chuan tuya hleu ve thiam lo wangin ti ngaina a she hau lo thunga nakina chuan satel chuan ti dan ka sia e ka kom koro a hian vuan tlatla tuya kalilu puyang chia sangha chu kan man cheu mayang atia satel rot ang chuan zong te chuan akum koro a chuan a vuana satel chuan tuya alu puita a tuya an han lu chuan zong te chuan tui chu a hak ribar bara satel chuan tuya hak ti a shelova chian pa iwahlim ve ibeng chen viau chuan sangha an chi zowanga sin atia zong te chuan a chang reng lova a rei deuh nuwa phei chuan zong te chu tui hakin a thita a sangha aman tam deuh nu chuan satel chuan zong te chu waw kama a chhuah puya zong te hna chuan chian pa heti zat hinangin neila kein heti zong hi ka neyange atia an chan tur te chu asema zong te chu angoi reng sia alung oi lo e motia satel chuan I vui deuh em ni avai hian nei mai ro atia asangaman zong chu apea akal santa ani antia lom satil le zong rual man lai hian ni khat chu satil hi khop khata chi se lam turin akala a holama chuan zong rualin thingkunga ara an lo tlan sup lai hi a mua satel chuan in theira chu minron thlak sak ve te u atia
zong ho chuan an thlak sak ve mai a satel chuan thei chu a eya tuya ti em mai a ei zo chuan adang thlak sak le turin angena zong ho chuan tan lo sak pe to lo che I du le nangma ron lon la lo ve mai ro antia satel chuan thinga kalon ve thei leinem atia zong ho chuan I du phot chuan kan zon chho mayang che antia satel chuan rem tia an zon chhota a thingka ka hian an zepa theira chu du tokin an eisana du tok an nga nu chuan zong ho chuan satel chu theipe ka hnekin leya po anda thadu lova an chuk san le tavek maya achi phur po chu an lak saka an tlan bo ta phiara satel chu amang ang ta hle maya azuang thlangam silo lung chet takin a chapa amit tui chu a omna thinga chuan a luang thla a akung bula chuan a tling piau maya nakin dewa chuan sakhi hi alo kala tui chu a han ina he lui te tui chu awa han tui te lul em atia thingka ka satel om chuan lui te tui ani ozong love kalungai mit tui ani kha alo ti a sakhi ina tra chana han zo chuan zong rualin an ti dan chu a hril ta veka sakhi chuan a khongai hle maya ka hnungzang a hian ron zuang thata che atia satel chuan I hnungzang kha zungli bokli ka zawani si a ka zuang thlangam love atia sakhi chuan ti ngaina a hrelova akal le ta a nakin dewa chuan sajukhi alo kala tui chu a inve a he luite tui chu avatui kher em atia satel chuan kha luite tui ani lo kalungai mit tui ani kha atile a sajuk chuan a tra chana hanzota satel chuan a chanchin chu a hril le ta veka sajuk po chuan a khongai hle maya ka hnungzanga hian ronzuang thlamai ta che ati ve a satel chuan nanga hnungzang kha kutpha pani bokle ka zawani si a ka zuang thlangam love atile a sajuk po chuan a tanpui theilowa wangina kalsan le ta a chumi hnu dewa chuan sai hi alo kal rawa thingbula tui chu adot ve kwanga chu luite tui chu avatui kher vele atia satel chuan kha luite tui ani lo kalungai mit tui ani kha alo tile a sai chuan engwanga lungchewan kai nge ini ti ina zota satel chuan zong rualin an ti dan chu a hril le kawa sayina chanchina hria chuan a khongai hle maya ka hnungzang hi thlangra ang maya hlai ani a ka chunga hian ronzuang thlala ina hau lawang ati a satel chuan a omna chu asan dewa wangina huphur hle a mase a insang pheka thi le thi ti ina zuang thata a asai sir zongin atla a sai hnungzang ru a tak chuan a zudenga satel kumkoro sir hriam chuan sai hnungzang ru chu atiklia ka athita der maya satel chuan sai sa chu athei ang to katama eya zong ho chen na khobula chuan daileng turina kala awa eta cheu maya atuka chuan zong ho fe tura chuak chuan satel ek chu sa emoti inan ei zota a satel chuan nichin lok kha chuan thingka ka min hnu chhia tuna chuan ka ek in eita ani kha atia chu thu an han hriat chuan zong ho chu an thinarim em maya satel in bula daileng turin an kalveta a satel in bula chuan an va etliara an vaya an ek zo chuan satelin an ek eilai mutumin bom chunga an birua satel chu alo chuaka zong ho chu bom chunga an biru ti a hria a bom chu shuyin achil nan sau sawa khama anam lumta a anjing raipuar pakhat ti lo chu an thi fai ta veka raipuar om chhun ero chuan khama hruizam aman fu hlau maya a wai chawa dam takina chuak le ta a chu chuan no tam tak aneya zong ho zong hi a thati an ni an tia lom zong te pi pu wai man lai hian zong te hian pi pu thadeu mai hi asuya a wai thian nala hlim takin a pi pu wai hla asa a thli te sang phen chim thli sang phen mar thli sang phen thli te sang phen ti ina zaira rata chutia hlim taka a wai thian nal lai chuan savum hian a zairi chu alo hria a tunge pi puleng zai sata chu le ti ina ron zonga zong te pi pu wai lai a mu chuan zong te kalo wai ve ange ati a zong te chuan a hnial ngam si lawa
ole kapu wai nang che ma se a hrui hi arin omemo ka han en chinange atia chunglama alon chowa pi pu hrui chu a han se rek ta a adu tu ka se rek nu chuan kapuvom wai to ro le atia savom chu a han wai ta a zong te pi pu wai hla chu a han save a thlite sang phen ati man chawa athian san lai takin pi pu hrui chu a chata atlari ta dum maya zong te chuan athi nge ya ringa alom hle maya atlan honga bu ho pa chuma asa e tumin man mo bakleng in atlan thla a savom tlak na laya zu thlen nak chuan savom chu alo la thi ozong lova thin rim deuh hian alo thu to lur maya savom chuan zong te lohote dek dok che hianin enga nge mi han bum te chai chu le atia a ang muar maya zong te chu fing ta reng ania savom thin rim a mu chuan kapu nangle ke chu in mel ma the kan ni hleinem inat karinga ka ngai tu che a hei I ei turin bu hop ka han chum che alom ati sok soka bu hop so ana tur thlenga omlo awangin zong te chuan kapuvom idul vun kha pot fan la cho hi karon khor mayange atia savom chuan adul vun chu a pot fan duaya chuta chuan bu hop chum hlim sadeu mai chu a han bun nok maya savom chuan sa atilutuka adul vun chu a han nuaya anwai pil tapuk maya savom thin rim chuan huk ti le zuana ruala zong te chu atron rang shima atlan cheman lava savom chuan aman man talova man mo takin thing lera alon sok soka atlan bota alom puvoma tui man lai hian puvoma hian tui akhwa pa zong te hi achoi hlani na ventira nakin loka chuan sangal tui hal hi alo kala puvoma tuya han mu chuan tui ka char tu tui du lo te emo ka char keiman ka don na riai atia dot mai a han tuma zong te chuan kapuvom ma tuya ni I in ngam le in ro I dot ngam le do ro alo tia sangal chuan puvoma tuya ni shim chuan ka in ngam lo ka dot ngam lo ve atia akal le ta a nakin dewa chuan sajuk hi alo kal vele a ani po chuan puvoma tuya han mu chuan ina chak hle maya sangal ti ang bok chuan tui ka char tu tui du lo te emo ka char ke man ka don na riai ati vele a zong te chuan angai te in ka puvom ma tui ani I in ngam le in ro I dot ngam le do ro alo te le a sajuk po chu atuya hal hle na a puvoma a hlawa wangin in ngam lovina kal le ta a nakina chuan sakhi alo kal vele a tui chu a mu chuan ina tum vele a ma se puvoma tui ani ti zong te ina hanshil chuan a in ngam bik lova akal le ta a ramsa chi sang an lo kala puvoma tui ani ti an shia chuan in ngam lovin an kal san zela atop bera chuan sakei hi alo kal chura tui a mu chuan ama ami te ti ang bokin tui ka char tu tui du lo te emo ka char ke man ka don na riai atia zong te chuan a chan dan ngai bokin kapuvom ma tui ani I in ngam le in ro I dot ngam le do ro ti in alo chang le a sakei chuan ipuvoma tui ani shim chuan ka in ngama ka dot ngame atia adot takwang maya chu vele zong te chuan kapuvom kapuke yan ituya dote lo tlan ro atia a awa savom chu elai chu huk ti in man mo takin lo tlan buana sakei nen chuan an in sual ta chiang maya an in ne tok hle maya an chana in that choka an chau hle no chuan an che swala lengkir sang dewa an tladuna an thi ve a ni reide nuwa zong te chu lengkir hnuaya chuan a zuk kala puvoma ru le puke ru chu ala a aru ring lo shiat nan a khong chin zela a khon pa chuan tu ru ring kapuvoma ru emo kapuke ru emo tu ru ring atia ru rozinga a ring deuh a thlanga a hona phenglonga asiama tleng valei len te suanglunga sutleng ti in atum hlar thina ni an tialo
zong te pheng long tum man lai hian zong te hian pheng long thadeu mai aneya atum hlar hlar china va mim hian zong te pheng long tum ri chu alo sia a abula avakala ngainom ti dewin a pheng long tum chu alo ngai thla a zong te pheng long chu a otta em maya a shiat lo hlana nei sakdana ngai to ta a va mim chuan zong te inun tuilo choi ro se ati kha ti in biak buma atui choi hlana a pheng long lak sakatuma zong te chuan choi zo to dim diam atia va mim chuan ti dan danga ngai to a inun thinglo phur ro se ati kha a han ti le a zong te chuan phur zo to dim diam ati le a va mim chuan vok cho lo pe ro se ati kha ati le a pe zo to dim diam ati le maya ar lo loi ro se ati kha ati le a zong te chuan loi zo to dim diam ati le a cho lo chhum ro se ati kha a han ti le po in chhum zo to dim diam ati zel mai si a va mim chuan ti ngaina a shelo hle maya engtin nge kati ang o ti ina in ngai to a atopa chuan e takana inun lo muro se ati kha atia zong te chuan ani tak kalamu hau lo atia a pheng long von chungin amuta a amu hil tran chawa va mim chuan pheng long chu dim te alak ro ka tuma a man mo lutuk na lama zong te chu ati har ta hlau maya ala thei ta lova va mim chuan ti le ngai na a she ta lova pheng long chu dil thatin a dil ta a zong te I pheng long hi kongkabula hiang kalau tum ho ange ati a zong te chuan kaphal lo I tho pui da ange ati a va mim chuan ani le katum chungin kameya hiani dom tlat don nia atia arem ti veta a va mimin pheng long atum lain zong te chuan ameya alo von tlata va mim chuan pheng long chu a han tum rat rata thok le khata va mim chuan phir atia pheng long chu a thlo pui ta thut maya zong te chuan amei chu a chel tlata wangin a thlo bo thei a ring lova ma se va mim chu a thlok ta daya amei chau chu a changta a va mim chuan mei nei lova omringot chu za thla ka tia amei dil turin avakal le a zong te komchara thingzara chuan ava fu a mei mi pe mim avatia zong te chuan va mim hne na chuan sialria tin tlanta chele alo ti a va mim chuan sialria ta tlan ai chuan mei lovin ka om ta nge mim atia lungnur takina kal santa a chu wangin tun thleng hian va mim chu mei bolin a om ta zuk nia saku le sakhi lo in chu man lai hian saku le sakhi te hian an ma ni lo ve an wata saku chuan ataima ka wangin uluk takin lo chu awata aha in thingkung te chu a se chhum vek maya sakhi ero chu ataima wak lova wa thatin lo chu awat ve pe lova angalin thingte chu atitlu ve liam luam ringota nakina chuan an lo chu an halta a saku lo chu uluk taka wa ani awangin akang fai thahle a sakhi ero chuan a thatchia da wangin awat uluk ve lova akang thalo hle maya bu tu alo huna sakhi chuan saku lova chuan bu atu tatlat maya saku ina lo sha chuan engwangin nge kalova bu itu atia sakhi chuan a ilo hi a chezoka nangin a thazok kalova son bu tu lakatia lom le atia saku chuan kalo hi a chezok zong lo uluk taka ka wa ani awangina kang tha a I ot mai mai ani ati tan tana ti chuan rei tak anin hial bapa atopa sakhi chuan hetianga in hial ringot hian omzia nei lo in buanila achak zok zokin lo chu chang ila ani mai ti ina rota saku chu alung oi lo hle maya ate zok ani na a ama lo nge in chu anni awangin thi tha in atangam dona ne tu zok ani ngei po a in ring boka sakhi rot na chu apumta a ti chuan sakpo le sakhi chu anin buan ta chiang maya anin len hle na a saku chu thi tha in atanga chu wangin a hne tangi nge a nima sila sakhi chuan angal ru na chuan lama siamin in be non le arota saku po chuan rem ti a sakhi chuan angal chu puanina han tuama ti chuan anin be le ta a avoi ni na a po chuan sakhi chuan a hne le talova sakhi chuan chuan lamdang a siam le a
ka ngong nat deuh wang mai ani voi khat chau in beile ang ala ti chewa saku chuan ngiamole ati thei zela avoi thumna a po chuan sakhi chu achak lo zo ka atang le ta a sakhi chuan an lo in chu ala pe phal chuang lova heti hian rot na danga siam le ta a kan thian te zong zong ko khom vek ve ila kanin do don nia atia saku chu athin rim to hle a ma se tingai na danga om si lova in do chu remati ve ta a sakhi chu rol pol thiam ngang ania thian tha khom turanga em maya sakhilama tang tur te chu saite selete sakeite savomte ngalchangte zongle satelte anni a saku ero chuan thian khom tur po anei ve haulova chanpui tura asomte po inan nar zela khwai chau asom hlo tling theya anin doni chu athleng don ta a saku chuan khwai zong zong chu ako khoma azubel ne ya te chuan akhung ta veka sakhi chuan a thian te awang chuan saku chu azam to ringin zong hi anena avakal tira zong chuan indo kher ngai lovin ilo chu sakhi I pe phal to mai lom ni chuti lo chu I in le lo hi kan chil chhevek don ania avati a saku chuan kazu hi han in photte atia khoizu no khatalo pe a zong chuan tuyati em a saku chuan lo hi keima lo nge ani a chu wangin katlom mai don lo ania ti in zong chu ashila zong chuan thata chua a soirem dang kalo zong ange atia akir le ta a zong chuan saku in pek mai atum lo dan te chu ashila in soirem sham a thalom ni ti in sakhi chu ashila sakhi chuan palai dang atir le ta a saku chu athin rim tak ta a sakhi palai te hne na chuan sakhi le apol te zong zong chu a chawzia alo shil ta shrep maya an hne na chuan kanin do tak ma in vain ka ina lo leng ula zu te khon tlang phot ila mole ati a ti chuan sakhi le apol te chuan nu ho ina an omtir sau sawa pa hu zong chu saku in lampan chuan an kalta a saku chuan an vain a ina chuan a lutira kong khar te chu akhara nget takin pon lama akal veka zong hne na chuan nang palai ini a zu hi zuk ma saberla zubelian ber hi hongla I hon vele zurim tui achwa ma in achunga ilu rol ngal watang che atia a soizo chuan rapui chung sang a chho san ta daya zong chuan saku shil ang chuan alu chu zubela chuan a han rol ta ale bel chunga khwai chu an lo thlok chuaka an zuk tanek maya a thi pha ta a ram sadang te po chu khwai chuan an zuk ta shepa an buai ta noi noya chutia an buai na lama chuan bel dang te po chu an ti ke zela khwai tam zok an lo chuaka an mu apiang an matiam ta zel maya saku chu an buai vele chuan ama atanga tlan chua ruk na tur in chung lama asiama chuan a chuak daya satel ti chau lo chu ram sadang zong zong chu khwai chuan an se hlum ta veka satel ero chu a kom koru chunga atom thlata a him pha ta ani nakin dewa chuan saku chu a ina chuan a lo kir le a ramsa te chu an thi veka satel chau chu adamani ti aron mu a satel nungzang chu sasa chana mangin ram sathi ho sa chu achanta a tun thleng hian satel nungzang a hian saku sachan na nu ma ala lang reng ani anti saku chuan satel hne na chuan nang mir theipa ka ku pakhat hi ka pe che anga I in lama I hodon nia atia ti chuan satel chuan saku ku pakhat chu asama atona a hota a an buzola wathlen chuan thing koronga hian a luta ringdeu main a hantiri a chu thoman sha chuan ramsanu ho ina omte chu an ron tlan chuaka khoya nge kan pasalte inga tinge an lo kir velo anti a satel chuan indona a an thiveka keima chau hi adam chun kani e ama ero chu kan mel ma ber saku chu ka wat hat thei shama hei aku po katon wa hi atia sakeinu te savom nu te chuan satel thu soi chu an ring hlela thil omzia hre chiang turin an wakala saku in an wathlen chuan saku chu alo la thi ozong lova saku hne na chuan satel khan saku chu ka thata hi aku po karon ton hi ati si a an wati a saku chuan that teu nang o ka khonga ya ka that du lo mai ani kha anung jang kha sasa chana ka manga lomana ka ku pakhat ka pe ve ani kha alo ti a sakei nu le savom nu te chu an hole ta a
satel hnungzang an han en chuan saku soi ang chia chuan alo chik hrup maya an thina rim ta a satel chu minbum aya an tia thingka ka an zep tatlata satel chuan hre oma ti em a min ti dan hi a hre om em mai hetia omreng ai chuan katan thi a thazo ke kameya na takin min vua ula ti chuan kaluk alo da chhuwa vele min se hlum mai don nia atia satel soi ang chuan an ti a an se hlum ta alom runginu le thialte a man lai hian ni khat chu thialte a hian runginu hna runginu voin chu ka thei hwali lo du nang piang ati a asoma runginu chuan keizong kalon ve thei silova a min tha min thlak du ve om lo em mai ati a thialte a chuan thlak du a min tha ka thlak don chenia ati a runginu chuan min thlak ve don chuan ka du ati a theilo tur chuan an kal don ta a an theilo tur omna an va thlenga alo min tuar maya thialte a chuan runginu akung bula hian lo om ro le ka han lo wange atia runginu chuan ole atia thialte a chu thinga thiam hle maya azar morami amin tha chu alova a emial miala a eina pil hong chau chu athaka runginu chuan thialte amin tha kha min han thlak ve ro I einam pil chau min thlaka eitura om love atia nima sela thialte a chuan a thlak du chuang lova runginu lungchhia chu atap patap ta a runginu ata lai chuan sajukhi alo kala runginu engange ita ko le atia runginu chuan thialte an theilo puya min soma amin tha ka thlakang che atia min thlak le du silova kalunga chhia a ka tapani atia sajuk chuan hau ta che atia runginu chuan ka haungam lo min velang atia sajuk chuan avel don che chuan ka chanang che atia runginu chuan hauta a thiala thialte a ivun te kharai hiar sa dala tlaripem zonga kal theu a hanti a thialte a chuan a hota ema a chuk soka runginu chu avel ta nek maya sajukla khan alo changam silova atlan san ta dai maya thialte a chu alon le a thei chu ama chawin a ele tamial miala runginu chu ataple ta hliama nakina chuan savom hi alo kal le a runginu engatinge icha atia runginu chuan a soidan ngai khan alo soile a savom chuan hauro ka chanang che atia runginu chuan han haule a nima sela a changam le ta bik lova thialte a chu azuk chuka avel le ta nek maya ramsadang an lokala an hautir zela ma se tu man an changam chen lova nakina chuan sakei hi a local ve a runginu engange ita aron ti vele a runginu chuan a soidan pa nga in thialte an theilo puya min soma a min tha min thlak ve du lova kalungchhia ka tapani ati a sakei chuan hauro ka chanang che atia runginu chuan I local ma po hian ramsadang te po an lokala hauro ka chanang che min tia ka han havin min changam le silova min vole nek mai china ka haungam to lo atia sakei chuan kei chuan ka changam nge yang che haule ro atia runginu chuan a haudan pa nga in thiala thialte a ivun te kharai hiar sa dala tlaripem zonga kal theu a hantile a thialte a chuan azuk vele dona sakei chuan alo se hlum tadai maya runginu chu inlama hong le ta ani antialom sakei le dong thlek nikhat chu dong thlek hian sakei hi apuk ko tlanga hian a mu a anena chuan pukei nangle ke hi kanin len hle na a in chaksia kang miang atia sakei chuan chu chona chu a han hriat chuan anuya za hle maya dong thlek chu musit tak le thamlo tak hian anui sana dong thlek chuan engtikong ma ina tluka ring lova sakei chuan in chaksia kila engtin nge kanin chaksia kang atia dong thlek chuan helung pui hi kalumanga ilo dang zawangem atia sakei chuan alian mai ka dang zo lowang ti ina changa dong thlek chuan ke chuan kadang theyang I mudu em
he lungpui hi ron nam lumla kalo ti ding chat mayang atimau maya dong thlek chu achuk thlata ngala luipui kamzol lungpui lumpo adin na tur china chuana omta a sakei chuan lungpui chu a han nam lumta a alum khurum ruma ti chuan lungpui lumlai adin rol che chuan dong thlek chu achunga azuang kaya ka soi ang nge in ka ti ding ta ka ti ding lai kha ilo mu em ti in sakei chu a awa sakei chuan engma soitur anei lova sakei chuan makati hle maya ma se dong thlek ma ina ti thei chuan ti ve thei a in ring ta a nangma in iti din thei chuan ka ti ding ve thei chiangang atia te chuan dong thlek chuan lungpui lian ber le rit ber chu alum ta a sakei chuan lodom din atuma adom din zo lo wangin lungpui rual chuan alum thlave ta a luya alum luta tuya tang chuan hu phungin alo chuaka ataksa chu ahliam pheng phung maya dong thlek chuan sakei hena chuan ani le lung invom thui sia kang miang atile a sakei chuan niamole alo ti vele maya lung chu anin vom thui siak don ta a mi te chuan sakei na vom thui jok nge yang an ti hloma sakei chuan lunga han vom masa a avom thui thei hle maya dong thlek chuan han vom ve dona van vom tum ni om tak hian chunglama mela abupa han kaw ang te toya achung thingzara thuro bula a han voma thuro chu hlau baklengin a thlok chuaka achunga lungte tla chu apua a thlopui tadai maya sakei lungvom ai chuan dong thlek lungvom chu aleng thui le tadai maya dong thlek chuan sakei chu intlan sia ka acho le ta a sakei chu atlom ngai to boka phur tak hian ni te lule a atia ti chuan intlan siak tur chuan an ding dun ta a sakei chu chak devin alim ta zur zur maya dong thlek chu sakei tlan vele achunga azuang kai thara dong thlek chu atet ema wangin sakei chuan achunga azuang kai ti reng reng a hrelowa ramri an thlen don chi chuan dong thlek chu malama azuang waka athleng masa zo ka atang le ta a sakei chuan makati em maya nang ang reng atlan chak hi kala mungai lo ati ta hiala dong thlek chuan sakei chunga achuan lai chuan amul engemaw zat alo se chuma adol chewa te chuan dong thlek chuan atop nan pokei in luak siak thongang miang atia sakei chuan niamole nang han luak masata che atia dong thlek chu han luak ta a hi nimina sajuk ke eina mulani hi nimina savom ka eina mulani hi atia dong thlek chu han chol wanga a han luak le a hi tukin zinga ipu ka eina mulani hi adot le chunang ma ka eina mul ani to ang atia chu vele chuan sakei chu dong thlek hlau chuan bakle ngin atlan cheta a sakei me uthlabara tlan chelai chu zong te hian alo mu a kapukei engtin ziange ni nang me chuti taka itlan chiat tak mai ti ina awa sakei chuan solaya son dong thlek hlau om em maya oma sajukte savomte keima pungei te hi a iya min eive mai ka hlawa ka tlan chhia ani ati a zong te chuan khoya ngia om min ko mu te ka mu ve du reng reng atia ti chuan puk lampan chuan an kal dun ta a dong thlek chuan an ti ti chu alo sheru khiau maya zong te be tur chuan alo in ral ring rana puk ko tlang an thlen chuan dong thlek chuan a thei to paringin thom hlau om tak hi an siama zong te chuan a hlau deuh na a puk chung chu ti deuh tak chung hian alu tham thama puk kil a thlen chi chuan dong thlek chu zong muya chuan rol chhuah chungin a zuang kai thuda zong te chu a phuzoka hlau em in a tlan chuak ta a zong te ron tlan chu awang chuan sakei po chu atlan ve a sakei chuan a hlau ti ka shil mul che alom atia chutia an tlan chhiat dun lai chuan saku hi an toka saku chuan nangni pahni chu inwatlan chhena save engthil nge thleng ta atia anni chuan dong thlek chanchin chu an shila saku chuan a ring thei thlot lova keman dong thlek chu ka va muti ang ka hlau ve hleinem ati tatlata ti chuan an pathum chuan puk pan chuan an kir le ta a dong thlek chuan an pathum ti chu alo sheru le a tuna chuan saku chu ti thai angai ve thung dona alo in ring le taran maya saku chu pu ka alo lu chi chuan ama azong te alo zuan ang chuan a muya tak chuan lo zuan le atuma a zuan thel hlau maya aku zum chuan alo thil thoi maya ma se saku chuan aku in dong thlek chu a thil ti a hre si lova
an thoma chuan sakei chu atlan chhia a zawng in a uma saku chu an hnung bera chuan atlana mun hlatak mun ral muang an thlen hnu chuan saku chu a kobula adinga lu atum lai chuan dong thlek thiruang chu aku atang chuan alo tlanol maya ral muang takin an omta ani tunatan chuan khati chin kha kan du to kanga ram sa thon thu hi a then ni na kalaron ti chuak le don nia